Ole DZ official channel atangin zo mangai ruang abo bung sari na ngai thlang o ziran dam doina han thlen chuan faka chung te ho chu an lo om kim hle maya faka chu kuma hian alo mu zoi reng boka faka pa chuan zira mela mu vele engdang soilovin nizana khoi ange in kala alo tingal tong maya zira chu an en ngal thap hlom boka zira chun han phat noi vel ting tang chu tula hriat to lem lo wangin thlan muala ati zoi sapa faka pa chuan thlan muala a makti deuh mai hian han ti lenga ta zira chuan o ti nan alu lo bu ngau ngawa faka pa chuan thlan muala chun ange in ti a ti na han zot non le a zira chuan a soitur tamang reng khop mai kapu tuna han soi vek sen poni lo ti na lo changa faka pa chu ngoi wangwanga i thian pa hian enge mati pha lo i be sei phot te ang om zene yang rek tak chuna han ti ngat maya zira chuan nu mati faran lo kher mai chuti na kalai chuan du ti pa chuan ron kol ve sek mai boka phone chan la in chungain hre tha thei si lo reilo te te chumbung deuh deuh chuan a in be sek maya ama nan phone let po in a chuti thau mai a in biak that thei reng reng lo mai chi a putluang ala chuan voi tam maron tinon tlut tlut mai boka zira chuan du tinu chungchang ani ringin angai te chu thalo le rum rum mana aril ru atinuam lo khera mai durtlanga chuan chuma zeta han oma hotlak mai tumril ruk lai tak chuan faka chu aron cheta tria tria fialo zet hian aron tong chuak sep sep boka a chung tele zira ngei po chuan lom ngei mai doktor te chuan an han vil zui ngal vat boka faka chung te mel po monuam ve tan ta ma se chuti lai tak chuan police pathum hi an ron lang hlol maya zira chu an ron panding chata an zinga pakhat chuan zir sang kima ini em aron ti a zira chuan oni e enge ni ta alo ti thuaya police chuan zo mangai ruang bo thua FIR thelu ni a nang hirin hel thil thuwa kan thrui che ngai don ni mirun zui ro le ati tamai om ho zong zong mi chu zira chunga chuan a futa thup maya makan ti melin an rap lom mel khera mai zira chuan chuti zong khera an han ti chu aril ru an hle maya makati in hriat thiam harati boka ma se a in thunun thuaya engma dang chang zui lovin ole ati zoi sapa ti chuan police pathum in kara chuan akal ta nak nak maya zira bike chu police pakhat chuan ron khalin zira chu police motora chuan a chuang ta a an tlan liam nu chuan fakapa chuan kareile chu wang chu ni mo an thlan mol kal chan chu alo ti sap boka zira chu police chuan thu an han zot fi tan ta a ani point engma ze pa hun lo ti hria in an zo na chu engkim diklap khlapin a chang zela du to ka thuan zo nu point police lam chuan an du ang chan na an la hutat lo mai an zo na le zira chana chu fel takin an chin chi a zela an du to kan zo nu chuan lokapa an da le ta ani police ho chuan zira chana chu ngun takin an han ngai tu a thil ni theile thleng thei ni in an thretlat lo zira chu tong tam lova an zo na bak engma chan bela nei box si lo wangin an dop chuak mai donin an threlova enge mo chen an zo nu chuan zira chu hroi chuakin abula tang bok chuan zo na an han zot thale ta a an zo na la chu ama ang chi a tho zel kha ni a zira chana la angai reng bok police ho chuan an zo na masa a chan na le anu nunga an zo na a chan na chu an han en kop ngel thina ma se handrin hel thei tura chana in ang lo le in person lu tukang chi an humi alo maya a thil soi chu eng po ni se a oi omemo oi om lo emo lama chuan an boi lova ma se poi khoi tu le ruang ro bo tua handrin hel na tur an humai lo ni an ho tu pa chuan eng po ni se a thu soi dik lo fi anan a thian pa fakati hi lak ve photangai ni hi tin ruang ron zui tu te ho po thu zot fi vekang cheu ti in an out te chu cha a zira po chu kar khat chung ai zol chu san lo tura trilin an chu alai lok le tari a khotim rol chun zira chu ain khal hong ta a muang chang lovin anin lama pan ngal wangwanga cho ei fel nu chuan fakha chu an phone a ani po dam do in tangin lo chuak to lo ni a arin ai taka lo har to wang chun zira po alom le a muang chang in karon lenga nge ti in phone chu da ta a
fakate na vathen chuan thenom khoveng ho po an lo om traya fakapa chuan e khai lo thute khai hei thian pa hian in thuruk zong zong ti mayang min lo hril meka azia lo hle mai alo ti luama zera chuan nia aboi thak ve reuh khop mai ti chawin a chang ve a fakabula thut pa chuan kha choite e pe mo an ti ngala faka chuan o e pe e ka thalu tuk ti na lo changa ti chuan du ti ruang an ron zui ho dan le har san nan to dan te thil la om le ra phlak tak tak an ton te chu hlau chung chungin om ho chuan an zota zira chuan a soi thadu vak lo na a faka chuan engkim a soi zela an hlavin makhi an han ti em mai khopa tuna thlan mola an phum to hnu le zela ruang bo te chu an hlau tak zeta zira te pani thlan mol kalzan fakana soi phei chu ngai thlangam lo tok anom hiala zira chuan nuama ti chi alo wangin horot thuaya reipo omlovin achuak le ta ni faka chuan an thil to na soi chu tak chiam na chan chu engdang ni lovin a buai pha ania hriat wangle a taksai na tor pha wang chawa soyani ve tho bok anin leng ho nu chuan tongtai na te nein fakapa chuan an fapa chu pathian hne na hlan tharna nei ngala ti chuan thlamuang takle ngai ngam takin chung kwa an mutlang ta ani zirai ro chu aril ru nuam tak tak theilowa anin lampana ain khal hon lai chuan duati pa chuan aron phone wangin duati te in lampan chuan apeng le tari a putluang ate chung chu tu man lo lamulova zira melan mu chuan an thla muang sot thiana hriata putluang chuan azia lo hle mai chuna khan thilom zia hril tum chia ron phone chekania kanin be mu mal thei ta tlat lo mai kha ania han ti a zira chuan mai maya nuam lo te kha in lo ti ange pui theina cheu ka nei chuan kein huam reng ka ti kha in ti tur dik takin ti a an ni in an ti ve ni maya zonat le min zota chu zong chu ni mai engma nuam lo ti na tur om lo ve alo ti zung zunga putluang chu ai ngai tu avung vunga mami bora la tang khan tun thleng hian ama kan ngai na le kan ui chu thu ran ni se enge molung dam zan theilo nei kan ei reng maya enge chan la ka hrebok chilo tuna heti kan ni le ta zela amak katingot mai khotlang hlui tu te le oi ma ho tu te po an lo lenga an ho deuh chi ani an ti a zira chuan keipoin makati in ka thiam lo khop mai alo ti a putluanga chuan enge mo kan hriat ve atana nuam vak lo tur thil te hi a omani karing rum rum mai a han ti chuan zira chuan engma chu tianga om ka hremi alo ti vata heizan in phei chu tu ma an cha changam thlat lo maya engen hlau po hresi lovin ti hian an om vek maya min ti buai ngot mai ti pa in a chung te chu an mel zoka zira chuan avomak le zel ve engma hlau tur om hleinem an ti a putluang anen chuan rei ngia lan ti ti a tuma dang chu mutura ru malut ngam po anom lo an lo thu ve thap renga zun ram thiar ngam tak ngel pon om lo wangin tlom ngai ria pui mai turin zira chu an tra o ta top maya zira chuan alo hnial lem lo wangin arem ti ve maya ti chuan an han mudona zira chuan ke chu thu thleng se hian kamuange tvn pa in ati a midang zong chu ruma chuan in zui lut ta di a duatinu chuan zira lukham tur le sin tur te chu aron pe a zira chu amuta ngala anni po an re tak thapa wang chuan an mu ve tura zira chuan ngai maya zira chuan a mobile phorin thilom dan le duate te ina ari tur thu chu anu a han hrila anu po chuan thathiam takin ole alo ti ve mai boka minute somvel nu a chuan putluang ate chu an ron injui chuak le ta vek mai zira chuan engti ziange alo ti a putluang chuan ruma butan ngam tlat lo ti ngai na om ngang lo chuata hian munna kan phanga kan mu ve mai nge alo ti a zira chu anui zaru viau na a han nui te chiam chu hre ve deuh si akhaya engma hlau tur om leinem engin hlau reng renga ti in zo bik po nei chung lo chuan han zo ta oi engma ka hlau hi soi tur ka hrelo ma se ma khop mai ka thawa hian min man tlatani chu hetiang hian kalom ngai lo wasin mani fanu te hlau te po kan anga aza thlak ngot mai ma se ti ngai nangang ka hre si lo hei nau pang ho po hi ka ti hlau zo vek to ni in ka hria khur deuh bau bau chung chuan han ti a putluang chuan chuata chuan mutna tura pha mol mola duati nau tlangwal ve lek lek to chuan nu milo zun puite ati su su a zira chuan nui hok hok pa hian
khoi ke man kalau kalpuyang che ti na tho nga la anwa in zun pui nu rei vak lawa chuan pakhatin ka zuna chuak aron ti vele a chu tiang hlir mai chuan zira chuan an muthil ma zong chu a hruai ta tlau tlau lam mai chu mi zan chu an mutlem hlom kher mai khowar don na ya chuan an muil ve ta chau hloma zira po ain te har zawa amu chuak lo chu a che a muthil ve chu tum tak te a tuma wangin ani po chu rei vak lawa chuan amu hil ve tan ta diara chutia muthil don sur lai tak chuan in bethom hian ati har le zok maya putluang fa te tuima beran ni ringin zun puyan ngai le don ani mo atiril ruwa peivak lo chung chuan a in luk hup na pon chu an hai honga chuata mutlar dal ho chu an mel thuaka ma se tu man lo har lo top mai an lo mutui hle lom mai chu ni in zira chuan a hriat chula ni ringin a in luk hup le maya ma se rei vak lova ama ai chiang ma in bethom buk chu a hrile tamau mai zira chuan a in lukhup na hong to lovin ngun zet hian angai thata zoka an tong chu hrema se an thu soi ro eng ma hre theilo khoilam nge ti hriat tumin a beng chu an chingun le zuala ma se in lukhup tlat chung chuan hriat a har tlat mai zoite hian a in lukhup na pon chu a hai hong le ta de a thom lo chuan a lam chu angai thata kar mai reivak lawa chuan pon lam ni hian a hreta a thom di mangkheng hian zira chu tho ta them maya kong ka puilam chu ding di lip o ko kina pan phei nga la kong khar banga chuan abeng chu awada si thlapa an tong chu tle min a hriat thei ta deu ma se ngai bel nge an tong chu english ni tlat hian a hria a du angin ala hriat thei tlat lawani ma se chu ba ka nai a chuan zira tan han ngai thlang ruk na ha om to si lo reife an tong ngai thla a adin nu po a an tong le an soi hriat chen thei si lo wang chun zira chuan ngai tu ana danga nei ta a thom dim tak bokin amuna chuan a led le a thom no chu ri lo thei ang pera wa in belin phei kho ka bun zo rol chuan thom chu hrele nga la kong khar lama pan le lai chuan tukver ventilation chu amu fu ta hlau mai zira chu hoi kol vat fata thlang lama chair in hun thu ur chu azuk choya ventilation zone a chuan dim te in ada ta a ti chuan pon lama mi te le in chung lama mi te ti har lau tak chuan chair chunga chuan alon ta thama pon veranda light chu alawin on lo wangin pon lam chu athim de uruya zira chuan chair ding chung chuan ventilation a chuan handa ka ma se pon lam le chu ala mu phak tlat lo tong thom la chu om to si lawa a man mor em to mai plastic thu thleng te chu azuk mule ta lau maya chu do belin pon chu azuk mu phak ta a ma se eng ma mulo ngun taka thlek nial point eng ma mu ta si lo ma se abeidon don tre pa chuan thil dum pheza uhi amuta a chulam chungun takin en chiang wata ma se eng ma amu zom chuang lo reingial en nu chuan hlade ulek thim zinga thil dum pathum ding thiang chuan ametala tatlat mai chu en tangar ngar maya nakina chuan chu thil dum chu an cheta a an cheta vek mai thlang lampanin in zui thata diaka ma se mihring anang lo ria wa hriat na zira chuan nei tlat maya zira chu thom dim takina chuka kong khar chu di mangkhenga hongin a thil mu te kalna lama chuan a chuk thlave ta ngala zira chuan tu tenge an ni mihring nge thlarau hriat chian ngei tum chuan a zui ru tangat ngata an mu phak lo china zel chuan fim khur takina zui zela khoi angen kaldona engen ti don ti lampo ngai tu lo an thlen chin chu thlena tumani rengot mai ni ami zui te chu an kalkuala atopa chuan thlan mual abok chuan a in zui thleng le tamai zirangai chu thalo tul maya ti chuan thlan mual a chuan a hnai chil hreta ti chuan thi le thi ti in zira chuan an zuan tangeng maya pakhat jok chu atlo thlunghal thuaya pakhat chu akwa thlunghal boka a khoi fu lo ber chu rang lutuka tlan chengalin atlo pa chu thlana ain tau fu boka azal ngal der mai abo thlu pa chu thei to pina rek bet ngala chu pa chu alo chak ve na samai chu ni in ain chai tangian ngien mai chungnung zo kom lawa rei ngel ain le thal zak lai chun zira lu chu tuemo hian aron hlap tamaya tlan che pakhat kha alo let le chu ni in zira chu an soi sakron chu ni tamai a thei top chuan han bei let ve ma se thahni le thakhat chu ainang talo top mai alu tanga thi sen chuak chuan kar lawa taksa chu bol chuak ti ngala a thi lo aring to lo
ma se van nei siamin ama vok hlum tuma ron vole tu chuan atum lo zok a thian pa chu a hlap tatlat mai le a thian pa chu a hlom ngal noka atum lo zok a hlap ani ti a hriat chuan zira chu vok hlum ngei tumin an vaile ta ngeng maya zira chu alo kun zoka thlan lung chu a hlap na thingbung mok khop chuan an hlap le ta a chu hun rem chang chu zira chuan bo pela tum lo a chak na zong zong som khomin ama avok tuma in siam rem le lai tak chuan ava bo thluve le ta thunga an ridun ngal bur mai atu ve ve ma chu chazui turan om talo khuwa war chen chuan putluang chu a har hlol maya zira mut na chuan ena alo om to lo wangin a thowanga a ho to ni in angai maya ama chu tho ngalin thingpuite alum ngala reivak lawa chuan anu puile fa te po an ron tho ve ngal sap sapa zan lama an mutui lo te in zotin an rive nak naka duatinu chuan amil ngai mel veng veng chung chuan nizan kamu mang chu makle mai aron ti chuaka duati pa chuan engei muwa alo ti chuan duatinu chu an en ngal thapa duatinu chuan thlanglam kol kil hla em mai tang khuan chum war hi pali panga vel hi an ron leng chodel del maya kanin chunga tang khian kalo thli renga chuta kanin chung zon an thlen hian an ding ta vek hloma chutia ka en reng lai chuan an ron hnai thazel ni hian ka hria a ma se vuile khata kamit khapkar lek chungin an bo ta diak maya chutia ka zon vak vak lai chuan thli hi aron thota sung sung maya makdeu main thli chu ka mu thei tlat maya ti chuan thom ka hreta a thom omna lam kan hoi thlak lai chuan kanin kong khara tanga thliron chuak heu heu le an hnunga chum pan te te ron injui chuak dia dia chu ka juk mu a angai na hrelo zet maya ka en reng lai chuan van sang lama an leng chodel del maya sang takan thleng to ang ti chuan duatin min ron bai bai lau lau hi ka han muta maya ama la chu ahlimin min ron nui var vara ko ka tum lai takin chauka a iche thom khan min ti har ta hlawani ka uingot mai atita a midang chun ngoi rengin an lo ngai thakara duati pa chuan mumang mai mai ni chu lak thu tak vak chi po ni ngai lo kei po mumang in zom lo deuh deuh ka nga khop mai kha thingpui kha in ula in leng chuang kai omma a tuk thuan ei fel ma athang ati chuan an thingpui theu chu an in ngal sap sapa duati pai ro chu pon lama achuak nul thunga tuk thuan an peya chutia tuk thuan ei tura chung in khom putluang ten nen tumlai tak chuan an kota sarkar motor pahnih lai mai hi aron dinga putluang ate kong khar kika putluang ate chung nena an han in mu chuan putluang ate chung chuan makan ti in an hoi hai na sange mai chung mel tharon langte chu vai pathum le mizo pahnih an ni a an vai mai chuan an mel le anin thuam dana mipa ngai chung lam tha an ni ti a hriat le putluang chuan angai na hriat lo mel zet le in thlathung dai hian lo leng ro u engthil nge ni tangai le arem rema khan lo thu te u alo ti sok soka midang lo om ve te chuan thutna an lo kian sok soka ti chuan thutna ola chuan an thu ve ta ni putluang chuan an bula thutna rem ve ngal pa chuan khoilama tanga local nge in ni le inwaza om khup khup ve ma menu thingpui kha hanlum sak ngal ta che a han ti a mizo pani zinga pakhat jok chuan ngoiro ka pi thingpui chu ti boi du su thingpui hi kan in lom meu lo kan lom lu tuke ati chuan do tinu po chuan do tan choi lawang ti ringin a thingpui lum tum po chu a thul ve le ngala chu pa bok chuan hei kan local chan chu in fanu boral chungchang a hian ani a hei kan thian pathum te phei hi chu central sarkar tirna wanga local an ni a ti in vai pathum te chu han kok zawa duati chung te chu an phok na sange mai duati pa chuan makti zet mai hian central sarkar a awamak om te dai ve alo ti wata chuti lai chuan an banga duati thalak in tar chu vai pathum chuan an endu em maya khodang hoilek lavin duati thalak ngot mai chu an endo do maya midang te thu soile ti na po chu an ngai sak velu tuklem lo ni inalang ti chuan mel hriat tirna te an han nei zo chuan an thian vai pathum te chu central sarkar home department a intelligent thoklai central sarkar tira wanga local te an lo ni dai maya an mani run hroi tu mezo pahnih te po chu mizoram sarkara home department a thoklai
senior officer ve an lo ni boka intelligent local te an mani pui bom tura central sarkarin Mizoram sarkar ron thriat tir Mizoram sarkarin chungmi te pui tura arut vele chong te chu an lo ni boka chu tiang thu te an han thriat phei chuan putluang ate chung chu an bovin angai na an thelo tul mai chu pa bok chuan ni e intan chuan thriat thiam ngai na hau lowang thilom dan chu hei kan intelligent te hian an chui chu ka vek to a chu atoi fel theyang berin kan soyange ti in a o chu han thian le khar khara central sarkara home department a thok mi pathum te chu terrorist hovin poisa tam taka thamlung o in india ramral muanna ti che thei khop sarkar thuruk le data poimo computer mian ruk chu atira chu an thil ruk chu file hon na tur secret code kan thriat thiam dan turin password ti mayang a hran panga ta siam chips te takte memory card tiat lekhi an rutel boka chu thil poimo top khok chu an chuale lama security enge mozat an paltlang theinan chocolate an phum ta a chocolate chu ama ang chi a akoma char thole in ti chuan an ru chuak ta ni a han ti a do ti chung ta chuan mitla don hian an lo en thapa do ti pa chuan ti chuan eng tin zel alo ti thuai boka chu pa chuan soi chun zom le in ti chuan a rutu te hi in fanu thona 5 star hotel a chuan thlengin an van doi ta hlau mai ni hotel a chuan chu an chocolate chu chuata an ti tlapal ta hlau mai a chu tia kil khata chocolate la hon lo tla reng mai chu do ti chuan hmu in ama ta ti tlak palemo ti in a charta ani ti chuan a chocolate da thonna thin lama chuan kalpuin a chocolate da na chuan a thelut ve mai a ma se an nu loka chocolate nei tu te chu mangang em aron tlan let le in anon zong ta chiam mai a chu do te lo hmu chuan chocolate a char thu le ama tai motia da that thu a soita a ti chuan chu vele chocolate chu rang taka pelet le ngal turin an tita ani do ti po chuan a chocolate da thatna mi chu wa hai chuak le in a chocolate da na chuan chocolate inang chia pahni alo oma do ti chuan khoi jok nge ama ta jok the to lem lovin pakhat jok chu ala chuak le a thu pha choi mol chungin chu mi te chu apekir le ta a chu mi te po chu lom le man mo min an chuak le ta ngal ani ma se chu ta chuan do ti chuan ama leisa chocolate jok kha alo pe pal alo ni a ti chuan ngai thataka chocolate la om chu ein an thil ruk chu an phum ruk chu a ei tel pal ta ani a han ti a ti chuan tu ma in be mi alovin an ngoi ta thap loma ti chuan a soi tu pa bok chuan soi chun zom le in ti chuan an chocolate ni lo jok kan la ti an thriat chu avele chung mi te chu ron det le ngalin do ti chu thil om zia an ron jot fi le ta a chu ta do ti chuan chocolate chu ai zo to thule enge thilom zia te po alo zot ve a ma se thilom zero chung ho chuan an je plat thungani ti chuan chung ho chu an room lu a lut khom le in an thil ruk mu le dan tur chuan ngai tu tangat ngat maya atopa an ti dan thriat le an thutluk na chu do ti chu arang theyang bera tha a apuma athil ruk lak chu le chu ni ta ani ti chuan ruam man na siamin do ti in tur juice le chocolate an le saka ajui sin tura chuan tur polin do ti chuan na in ta a ti chuan kan zawai hian min local santa ni apoi kan ti khop mai in fanuwan doina hian chu wangin central sarkar po in fanu do ti hi ral nge tumania atile ta a do ti nu le midang ho chu a in su trai hloma putluang ai ro chu amel ngai melin a in se ru treu thung ti chuan kan soi zo lo anga chu tia do ti a thi ta ka chuan do ti ruang chu khoimolaya phurbowa an thil du apuma tanga an lak chu anuwa tuya payan tumta ani ma se an du angin thilakal theitalowa zira an ti te kha an ron lan ta ka wangin chungmi te ho chu a in thiar filim tari a ma se an du le an tumber an lalak let miu lo wangin beidon an tumlova ai zol thleng hian arukin duati ruang chu an ron zui ta zelani ma se kan intelligent lampo rang taka cheve ngalin tunhun hi kan thleng ta ni a thlan muala phum to nu aruanga bole chungchanga po khan heng kan intelligent te hi ain rol to a lo lungai lo ula duati ruang po kan mule nge yang ti kan tiam chewani ma se heng thil hi chu in lo zep veri don nia apoi ngot mai kan torpui tak zet chewani ti in athu soitlang chu komta a soituran van tlang nge mai
the me ang mai in chung chu are thiep maya vai pathum te ro thung chuan ngoi rengin banga du te thalakin tar chu thla an lo lak sak mol mol thunga putluang chuan in thil soi chu engpo lo ni se thil mak tak zong ani kan du ber chu kan fanuruang mu let le chau hi ni a thi chan le a thi dan chu engpo ni se aruang tal hi chu mu let le kan du ani enge ti suala nei putluang chuan a han ti a in fanu khan engma ti suala nei lova achunga van duaina alo thleng pal ve liu liu wani lungai ho su he thu hi khoya ma lo soi chuak lo ula heng kan mi man te tang hian engkim kan mu chuale thei kan ring ani rem chang ma sabera kan kal le don nia ti in an chuak ta a zira chu tong long long thoma chuana ron meng chuak diar diara fia vak lava an lampana mi hring ron in zui chu amu pher waya inti har an tum nial puin a theingang lo chu ni kho hrelovin om zui le tangala chutia patling palingot mai lo let phung mai an mu chuan chulai munaron kal te chu an ral khel na samaya athenin police an phone ngala athenin rang takin an thi to le thi lo an bel chiang ngal boka an rin lo takmaya tuma an lo la thi lo wang chuan man mo takin dam do in lama an troi ngal ta vekani zira aron harle me chuan a chung te do tinu le pa fakale thian dang te chuan an lo kil laya an en kol he ho loma khonge ka aron ti suaka chutia zira ron har chuak ta chuan lom tlang ker mai anu chuan rang takin dam do ina ilo harta mo mama I tha em alo ti zung zunga zira chuan o ka tha niang engti renge ka to alo ti let wata anu bok chuan nimin ni leng le ni zan zan khuwa kan vamang ang man vele ichunga engthil nge thleng min han thilte khang ho khan an soi sa chem ni tu tenge khoi lammi tengen ni reng renga alo ti mol mola zira na chan le ma chuan mars local chuan kapi labe vakri su o tikhan ha dam devin omtir u alu hliam kha anavia wania aron ti a zira chuan ka hrebik lo nang manin threzok lo mi khoi angen tak ti ina lo zot de wata apa chuan ni e khalam kha chu nakina soi ai khek riang u mama lo har chuak le hi alom om e mai pathian ne na alom tu soi tong trai na kan nei lo ko nge ti na tong trai ta a zira lo har chu le an lom zia soya enge mo chen an ti le nu chuan zira nu le pa le fakati lo chu an hong ta a midang an ho nu chuan faka chuan do ti nu le pa te ne na tanga do ti thi dan le a thi chan chumi nuwa thilom zia riat zong zong chu zira ne na chuan a soi ta veka tin do ti ruang po an mu le to thu po hril ngala zira po chuan makati in arin ngai na po hriat lo dan hlir mai chu alo ni hloma an ti mol mol lai chuan sarkar mi poimo putluang ate ina kalte bok kha an lo lut vele chia thilom dan te an han soi ve tuak tuaka tin zira sual pui te ho kha chu pakhata thia pahni te ro an dam chu thu an ron soi thunga lom thu hril mol mol pa in zira chu dam le thuai dura du sakna an hlana ti chuan man mo takin an chuak le tamai ni a har chu atanga ni thumna zira chu dam do ina tanga chuak ve ta a in lama po do tinu le pa fakale athian tha te chuan an len chil deuh renga zira chuan putluang ateina tanga misual zui dan le anin sual dan te chu an zo ngun ema wangin a soi deuh renga misual panhi dam chuak te po phailama an throi thlak ngal dei wangin an mel po tu man an thchiang man big lo duwa ti thi dan le athi chan mol chu an rin lo dan lu tukalo ni wang chuan an soi bang theilova athla ran sat em dan te kha makhi an ti em maya ma se zira pa chuan thi dan pa ngai lo dewa thi te hi chu an heti du an tia sin tin kalpuin nei du an lo ti thin te po hei ngai bel thei tur ting chuan zuala le se ni natlo kom mi alovin an han thi vengot maya ma hi engma ka zo du ngai lo na a atira tang khan ka ngai thalo reng ani karin aina chena lo zok mota sin a han ti chuan makan ti le zuala chu tiang chu alo ni thin ti hrelo tan chuan makti lo rual ani lo reng ani khati khopa sang na sa kha chu enge mo tak zong lo om ngei tura lo ni e ni kha chu putluang ate chung chuan parcel uluk taka tuam le chei hi andong tanul maya an han hon nak chuan central sarkar tanga duati an ral na le kha le poisa fai cheng nuai somnga zet thi alo ni a makan tingei mai tin chumini vek chuan zira po in parcel achunga lom tu soina le kha le poisa
cheng nuai som ni panga adong ve boka a thian pa faka cheng nuai som pe ve in an hlim dun kher mai le ole khati zong kha zo mangai ruanga bo ti thon thu chu lo ni le ta a min ngai thlak sak thin tu te zong zong chunga kaloma story dang thon thungai nam tak nen hedi jet official channel a hian kain hmule thin don nia